nal ruang le ke chala phek za som sari tin ke chala nu le pa chu an lom te em a zan ria chu an eya an chei kam chu nal ruang chu amuwa amu hil dera ake sung pui chu an artir bar bara ke chala nu le pa chuan amu hil tak tak emo an ti a ke chala chu an zil ta a nal ruang chuan an zil a thu chu alo ngai tlakia ba anu le pa chuan ke chal hei thian hi thian tha ani hi naktuk zinga thiana ar ka talang che ar thum nge ka talang che ar pui tui lai ti langin a thum ati chuan ar pui tui lai tatla ar pui tui lai ati chuan a thum talang che tin zu ka zuk ang che bel te nge ka zuk ang che bel pui ti la bel te ati chuan bel pui zuk ang che tin kan huana thi po so adu tokin lo sakang che an ti a chung an soi zong zong chu lel ruang a chuan a lo hre beka a tu zinga chuan a thowa ke chala chuan thiana ar ka talang che a thum nge ka talang che ar pui tui lai ati a lal ruanga chuan thiana ke ni thian donin ar pui tui lai te chu kan ei seng le nang a thum le ati a pui thau tak chu a tal ta a tin ke chala chuan thiana buk ka talang che pui lian nge ka talang che a te le ati a lal ruanga chuan a lian te chu kan ei seng le nang a te le ati a a lian chu a tal le ta a ke chala chuan thiana zu ka zuk ang che bel te nge ka zuk ang che bel pui ti le a lal ruanga chuan ke ni thian donin bel pui chu kan phu le nen bel te le ati a bel pui chu a zuk le ta zawka a thum kha chu a no te a puina a hruai lai tina ni tin ke chala te kom chaka chuan pitar te a oma lal ruanga chuan a han zo thuwa kapi ka thianin thimin lo dawna a englam zar nge tha berang ti a pitar chuan marlam zar khu a tha bera ma se an ui berang ni ma se la heti hian ti ang che thiana ka tla dawn ti la wai tliak pat la i lo thei ang ati a nakina chuan ke chala chuan thiana thi ka lo ang che ati a filo tur chuan an kal ta a hmun chu an pathinga an han lo ta a lal ruang chuan hmarlam zar hi chu aloba nakina chuan azar chu han uai tliak bawk maya ka tih pal ati a ke chala chuan a ui hle maya thian tha chu ni lo la saputlik ati a lal ruang chuan nang pawh thian tha chu ni lo la thal pangchar ati ve ta a ke chala chuan a khuatin lal ruang chu se an tum ti a hriat awangin zing taka a hawn tir ta daya thli a pun saka a kal tak hnu chuan ke chala thian buana an ti a ke chala chuan zinga tho mek ati a reilo te a chuan ke mi te chuan ke chala thian buana an ti le a ke chala chuan chawl ei mek ati a reilo te a chuan ke mi te chuan ke chala thian buana an ti le a ke chala chuan ala insiam mek ati le a nakina chuan ke chala thian buana an ti le a nisina ke chalan thli a pun sakha in i thlen hma lo chuan phelh su ati a la ruanga chuan kawng laka a phelh tam mai a thli chuan ke chala di so chu a rawn chem ta a ke chala chuan in a thleng tawh emaw ati a keimi homin an zawh lai chuan khaile ati a papui chu a nam chuak tawp a chu chu le keimi ho khan an ta ruih ruih a ni mahse la lal ruang aw zawng khan in ala thleng si lova chutia an tlan thawm chu a hria a a mang ang ta deuh hle a a kiangah chuan sapu khawhlui hi a lo awm kher a chutah chuan a lut ta a tin ke chala chuan lal ruanga chu a ngai tuah depa midang zingah chuan a tlan ve a tin chung tlan ho zingah chuan mitdel pakhat hi a tlan ve a chu mitdel chu a lo va thleng hmasa bera lal ruanga sapu khura alu in a ke lehlam a khai lut man lova a mitdel thleng hmasa ber khan lungtat emaw ati a ke chu lungtat ka chhar ati a lo zut haw haw a chu ke chala chuan a hmu hlava lal ruanga ke ani tih a hria a mitdel hnenah chuan khawi hei chu keima hual a sin ati a thut hnan tak mi a tin lal ruanga tu zawng zawng chu an lo thleng tak vek a lal ruang an hmuh tak loh awang chuan an thu khawm a la awm an sawi khawm ta a mitdel khan ke chu lau ber ka nei a mahse ka sawi ngam lo tak taka tak tak alo nih tak te hian ka tlan ve thei awm si lova min tlan san vek na ange ati a tlangval ho chuan an sawi te tak tak pawh ni ta sila heti hian kan tlan pui lai ang che an ti a an tih dan tur chu zirin an han pua tah chuan mitdel chuan a sawi ta a ke chu ka hlau ber chu lal ruangah khan pua kha han ti dur thim khuih mai sila bawkbawn tul tiat tia khan ruah mal lian pui puin
lo tla por mai sila lal ruang khan chang han tum rai mai sila chu chu ka hlau berani atia chutia asoi chu lal ruang chuan lo thelu kara asoi zo be le chuan asoi ang tak mai chuan a han loi ta a khua chu alo nur ta khuya chom te chu alo jing ta mu pa ro mal lian pui chu alo tla ta puar mai chang han tum ta rai mai chu be le chuan ke mi zong zong chu an tlan chit a dura an tlan ho ta beka mit del kha ero chu an tlan san ta dai a chutia an tlan hon tak nu chuan lal ruanga chu alo chhuaka middle chu amana a phone neka leite a bar nek maya a kal san te ya nakina chuan middle khan an khua han thleng ve a thian te hnen ah chuan lal ruanga in tih kha sapu khua alo renga ka chem phekin ka hem hrepa leika bar nek mai a ti ta hlaba a thian te chuan nangmah le khi a hem hrep che ani a hem se hrep che ani ange khoi nge kan han en ti ang che an ti a an han ena nangmah hi a hem hrep zawk che ni hi hei a hem na che pawh a duk tur a lawm an ti a tin lal ruanga kha a kal zela an khaw tuikhur a va thlenga a fanu chu tuikhurah tuizawi turin a lo kala lal ruangah chuan rei tak a hmuh tawh lo avangin a fanu chu a hre tawh lova midang daih emaw a ti a a thi te chu pek a tuma mahse ani chuan ka duh lo kei pawh ka pa keizela khua a zina thi te chu a hawn ve teuh dawn a ti a lal ruangah chuan a zui hawrh a lal ruangah chuan a thi hawn kha thlangra a buna a fanu hnenah chuan hei chem te a tha hei nei ro a lo ti thuai a hlim takin a thi hawn te chu an thil ta a lal ruang an keizela te khua khua a mi thi a hawn teuh chu lal ruang a nawin a lo hmu a lal ruang a mah kal thei chu kei pawh ka kal thei nge ang maw le a ti a lal ruang a chuan mai mai a nang zawng tih nan tih thiang awm si lo a i vathi mai a nge a ti a a nau chuan nangmah mah thi lo va lo chhuak thei chu ka thei na che kang kal dawn ani a ti ṭala u lal ruang aia thil ti thei zawk a in ngai tlata keizela te khua kal tur chuan a kal ta bang bang a keizela te khua chu a va thlenga keizela chuan a thian nau ani tih a hria a lo luat hle mai a keizela nu leh pa kha u lal ruang an a en angin a va en ve a ama ang bawk khan an han hi ah te chuan bangva sei ṭel lian pui chu a lo kham leh duau a lal ruang a nau chuan khai keizela nu leh pa chu an va hla awm em an han hi ah te chuan bangvat a khap tak thler thlur a ka hlau zawk tak ani a ti a papui chuan a kawh leh ta dai a nakinah chuan zanriah chu an ei a an chaw ei khamah chuan lal ruang a nau chu a hmu hil ta der a chutia a mut nu chuan keizela nu leh pa chuan lal ruang chungah an tiang bawk a ti turin a fapa chu an hrilh leh ta a atu khua lo var a keizela chuan ar khat a lang che a puitui lai nge i duh a naute a ti a ani chuan a naute te chu kham hleinang a pui ngat ni ang hmiang a ti a keizela chuan a lian zawk a phut awang chuan a naute a talh ta hlava tin keizela chuan a nih leh vok khat a lang che vok te nge khat a lang che vok palian a ti a lal ruang a nau chuan a te te i ve chu kan kham hleinang a lian leh a ti a keizela chuan a te a talh leh ta hlava tin chumi zawh chuan zuk a zuk ang che belpui nge ni ang belte a ti leh a lal ruang a nau chuan belte chu kan kham chu ang hleinang belpui ngat leh a ti leh a belte chu a zuk leh ta hlava tin keizela chuan lal ruang ang bawk khan thi te chu a lo sak ve teuh a tin a tluk zing takah chuan lal ruang a nau chu keizela chuan thlifim a hun saka a kal tir ta ani mahse la a zin deuh awang chuan a kal peih ta lova kawt chhuah a va thlenga chutah chuan zan lama mi te awm tual chhemna mei nung hi a lo awm a lal ruang a nau chuan ka kal zing lutuk em mai ka mu leh zet anga khua var deuh hunah ka kal leh zawk te ang a ti a kal peih lo chuan mei chu a tuah lumah a mu leh ta dei a awm tual mei sem te chun zana mei an chhem kha mi te na mei ai tura an chem awm tual mei sem chu ni tin chutia mut lai chuan keizela an thlifim a phun sak khat chawh meh phun emaw a ti a a han phela chawh meh reng reng chu a lo awm si lova a thin a rim a phun na hnah chu mi ah chuan a ro leh ta nghal a a thil phun han pelh chu thli mai ani avangin a bakah a chem ta ngawt a awm zia reng reng chu a hre hauh lova a mu leh ta der a tin a thlifim phelh khan keizela in han chhem a keizela chuan a kal thui tawh hle emaw a ti a
a khua dela chuan khobar tik a ta tawh keisele thian buan an ti pho si a thli khan keisele te in a chem awangin a in a thleng daih tawh emaw a ti a ni chinah kal daih tawh alo a ti a chu veleh chuan keimi te chuan mei ko in an tum le a mahse pawh an hma in kawt chhuah chuan a mu an pawt a mai an pawt sawm tak vek a nakinah chuan lal ruangah chuan a nauzin chu hawhara ti em a ngaih tawh hle a nau lam tur chuan keisele te khuah chuan a va kal leh ta a va thlen chuan a nau chu an lo ei zo vek tawh si a keisele chuan a khua te zawng zawng chu a ko khawm vek a luak chhuah tir vek a lal ruangah chuan an luak chhuah chu han dawi a mahse ala tho thei lova a pang zawng zawng chu han let vel a zak bun te chu a han en a lo la kim lova a zak bunah chuan liking bun hi an bel sak a alo tho leh thei ta a chutia a tho leh chuan a ul ruangah chu a hau ta a engah nge ka kalna a i lo kal ve kher ni pawng leh thuai mai rawh ve rawk rawk chi chuan a lo ti ta zawk ma a lal ruangah chu a thin ut ta em em a i zak kha en thuai mai rawh a ti ta a a nau chuan a zak chu a han en a liking bun chu a hmu a hetian ka vuna awm thei lovang a ti a pot hle a a paih ta mai chu vele a thi leh ta dai a tin keisele chuan lal ruang a hnenah chuan engtin nge ni ta ang le thiana a ti a lal ruangah chuan thian keisel engtia tih theih ni ta hek lo le ka nau chu in lo that ani ta si a kan in do ani mai ang chu a ti a keisele chuan thian lal ruang ani lo le chu ti ani dawn si chuan a thi masa zawk zawk chu hrangsai pui Sikhiphira in ai kan tih a niang chmaw a ti a lal ruangah chuan thian keisel ni tupe a mathei lovin a thi masa zawk zawk chu hrangsai pui a Sikiphir chuan in aih nge nge kan tla dang chu a ti a chumi hnungah chuan lal ruangah chu an khawlamah chuan a hawng leh ta a thian keisel nen chuan an in do a lo ni ta reng mai a tung tuma tan chuan ka zawng kan nih sele tu harsa zual deuh ka chu a tawpah a awm kan tih kha khang a awm bak a hriat loh thiam loh ten nih chuanin min zawt leh dawn nia min zawt thei reng ang.